ole tuna chuanin khalak nuere dan kan lo zir ho don ani exercise number 1 atan chuanin mi then tam taki chuanin kha an la an du lo lai om chuanin an crop mi a zela kha an thalak en kha atin duam lawa chuwang chuanin nge thalak edit thin chuan kan rianga crop ngai lova all sam taka nuere dan ha kan lo zir ho don ani ole tuna chung ka ti dana piang hian in lo ti don ani play store a ilu danga chuan in search for apps a hian in ilu danga I search anga chuan I search tur kha remove unwanted content ti ania hetila hian in I search don ani chuan in ti kha na lo langa ama khianin ilu danga chuanin ke chuan kan isa to awangin open ti huloin ziak ngala in nei huna in download huna khan tiang khuan alang ve don ani chuanin in home anga chuanin he tilai mi hi ni ka ko he in lu danga tap to start ti hianin ilu don ani chuanin quick remove a hian ilu danga object remove oma constant om boka chuanin ilu danga he tilai meichia ban phar hi kan lo nuai re don ta ni asam pula kan lo mang don ni quick erase te hianin ilu danga chuanin kan lo thai bo don ta ni dikhanin inotre ta ni chuanin geti image ti hi kan lo thai bo le don ani dikhanin kan thai bo vek to ta ni kan du lo ho ka chu chuan next a ilu tanga chuanin akala rakha idu kha imang thei don ani athak theya chi sang tam takha oma effect ko oma sticker oma text ombok ani chuanin idu kha I than zo huna khanin he tilaya ka kona hianin ilu danga chuanin ain save ani mai